min ngai thatu te chi bai le vek ule min lo ngai thla chun zom zel tur te la subscribe lo te chuan lo subscribe tur le min lo like sak zel turin kan som masadu chewa tun tuma chuan Arabian Nights then riat na kan ngai thladon ani Arabian Nights letu PL lian dinga azan kwana a chuan Shahrazad chuan lalro pui ka shiat dan chuan doi thiam nu in akuta dil tui ada a shiat thiam velo engthu emo acham chuan dila sangha te chuan tuipo na anlu anronda chuaka mishinga anlo changle ta hloma ama adil ni thin kha khopuya alo changa mi te chuan doran ka in alei tur te anin sul zung zunga mitin mai chu mani ti tur lama an buai em cheu maya dil hwal tu tlang pali te chu thliar kara anlo changle ta boka chumi nu chuan meichhia chu midum omna lama chuan akir le a lal hne na chuan ka hmangai ka kai tho theinan che ikut ron phar chuak ro le anti a lal chuan min ron hnai deu ro alo ti a meichhia chu avakal hnai ve le chuan angun nam chuan a oma alo vita a hnung lama atlang pol meya an vit non le a chumi nu chuan atan bung moka leya a paita a chutia ati nu chuan lal fapa kha awazong chuaka lal chuan he khopuya hian I om reng don nge ka khopui lama ka hnena I local ve don ti ina zota lal fapa chuan lal ro pui he khopui le I khopui in kar hlat zong hi ishenangi ati ve thunga lal chuan ni ni le chumakal ani mai lom ati a lal fapa I ro chuan lal pa ishe swala ni chu heta changa I khopui pan na kong chu pakal chakpa ngai taktan po kumkhat kalalom he khopui hi doi thil ti theina hnuaya a omawangin ikal rei lo mai mai ani kha keizong inena ta hi mit khap kar po ombo theikani to hleinem inena ka local ve ange atita a lal chuan tuna tang chuan ka fapa nei chun in ngalang fanei thei tur khopamal somna hi kaladong ve ngai lo ve ati a ti chuan hlim takin anin poma lalfapa chuan a upale a kai zaweng tu te hna chuan mun thiang hlim tlo a ajin chwa tur thule chumi atana in buat sai a tul thu chu a shelta a anin buat sai na chuan ni som chung a o a ni som hnuwa chuan an chuak ta a lalpa po chuan kum khat zet akal san to alal ram chu angai hle to boka ti chuan veng tu te nen chhun zan zominan kala kum khat zet an thang hnu chuan lalpa khopui chu an va thleng dona an ho tur thu chu tirchhia mangin an va hria tira lal khon bol le upa te sipai ho te chu an lalpa alo ho don ti an hria chuan an hlim em ema mai le si in chi bayan lo buk supa lalpa chuan alal thut thleng chu an lua le a thil omdan te chu khon bol upa te po a han hria tir ve a omdan pa nga ya an han oma lalpa in ami puite hna thil pek te apek nu chuan a khon bol hna chuan sanga minron petu sanga mantu kha han kote ati a sanga mantu chu an han kova an chung ko omdan te lalpa chuan a zota sanga mantu chuan fanu pahni le fapa pakhat anei thua shila a fanu pakhat chu lalpa chuan nupuya aneya adang le chu lal fapa nen a in nei tira a fapa ero chu sum en kol tu bera a mang ta thunga a khon bol hna chuan khiar kar dum lal fapa ina en kol chin chu ape a chia hlo le hnung zui tu engi mozat ba ka indo thiam chiao sal somnga a chom tir boka lalpa le lal fapa chu thlamwang le hlim takin an lal ina chuan an cheng ta a sangaman tu po kha akum rwal puite zinga chuan a hausa berni in lal puzon ani taringa ma se lalpa heng thon thu te hi chu he thon thu ai hi chuan a makzok hau lo thuamphur le baghdad nula pathum thu man lai hian baghdad khwa a thuamphur hi a oma ama chu nupuila nei lawani a anei mai po arin omlova ni khat chule kothlera chona thil phurna bom ngeng chuan adinga ama a chuan meche za om tak mai thuam no man tam taka in thuam samsei tak phiardal phekhok rangka chaka cheingat bun hi alodinga chunu chuan a mai khuna a honga amit mengdum nal tak mai mit mul kwal rai mai chu alo langa amit meng chu adam diaya
amel achiang em boka chunu chuan thuam phur nena chuan ithil phurna bom nen khan minron zuiro ati a thuam phur chuan a omoi zia le a mel du om zia angai to chuan a she swal emmoni ati ruma ka van nei don ani nge yang timol mul chungin a bom nen chuan a zui ta a in pakhat omna anwa thlen chuan meichhia chuan kongka awakika Christian putar pakhat hi alo chuak vata meichhia chuan rangkachak tlang khat hi a pe a putar chuan zu olive riak ang maya film tha hi alo pe a meichhia chuan thuam phur nena chuan han kengla minzuiro ati a phur takin thuam phur chuan ala a azui ve da zela chumi zo chuan theizuar tu dora andinga apple te theite te fangma te ser thur te ser thlum te theihmu te an leya pangpar chi sang an leiboka meichhia chuan han king ro le atile ta a chumi zo chuan satal tu dora anding le a kelsa ser som an leya changel na inan funa chumi zo chuan nepnol zuar dor zona anding le a theirep ro le thildang te an leya meichhia chuan khang kha hankengla minzui ro le atile ta a chumi hnu chuan mom som zorna dora anding le a athum chi te a hang chi te le a thur chi le chang chi sang an leya adana tur hlumbel shan a lei chunga chuan a khung zela a hlumbel chop chuan thuam phur boma chuan an khung le ta a thuam phur chuan an thil lei chu tam hi ati to khopa fiam thu hian hetiang zat lei tur ani ti lo sia ila chu sakor emo sabeng tung emo loken jok tur ania ati a meichhia chuan nui chungin thuam phur tu khuma chuan an beng kara phun lo khan pu ve mai te i hlo ina khu zo tho don alom ati a chumi zo chuan rim tui dora an ding le ta thunga rim tui chi sang chi som zet a leile a chuta thlai hring zuar tu dora an ding le a ei tur tui hnai chi sang an leibel le ta teu maya chumi zo chuan an in zui ta zela in thatak mai a kot zol po zau tok tak hi an va thlenga kongkhar chu thing tha chi a siam rangka chak sen chi a thuam moi hi alo ni a meichhia chuan tlemin a hmai khuna a hlim deuh hleka zoite hian kongkhar chu a kikta a chuti lai chuan thuam phur chu a hnunga lo dingin adu om zia le anal zia chu makti in alo thlir vong a kongka chu aron in honga kongka ron hong tu an mu nak chuan meichenal tak mai fitnga vela sang pian fel le du om nal em mai hi alo ni a chalte chu a eng phet hian a hriata a biang chu angai om tok lekina tai te ka amit te chu sathar mit meng ang maya no rai mai ani a amit mulla thade tir ang maya kwal rai ani akare chu solomona zungbun chung phum ang maya du omani a he te chu tuifin riat sanga sen ang maya sen no chek ani a ha chu tuikep lung thil tlar ang maya in rol thale nal ani a irte chu phul sakhi ir ang maya du ani a anute chu ama a asan pa ara chuak ve ni om takin apong ala athuam no inbel noya chuan kai nem zai rem ni om tak hian ataksa chu nal takin a phone vel ni mai hian alang thuam phurin chu meichhia an mu chuan a hriat na te chu abo zawa a thil put po chu a thlau lo chawa a ril ru in vu in ang tluk reng in kamitala van nei ngai lo atinau nawa kongkharun hong tu meichhia chuan meichhe hna chuan lo lut la hemi khongai thlak tak hi a thil phur hi han hlan thlak sak ro khai ati a ti chuan in chunga chuan an in zui luta pindan zau tak mai hi an va thlenga chu pindan chu an cheimoin an tinal ngang maya a chuan chung te siamin thilda na tur ker kuak le re kuak a om chuka puanzar moi tak a inzar thwa boka chu pindan laya chuan tui khwanal deuh mai hi a oma chu mi hwal chuan tui dana lian pui hi a om boka pindana a chuan chung an siam lulam dewa chuan hantluk zal theina mai tur hi juniper thing hian an siama chu lunglu le tuikep lungin an cheimoya a chung lama chuan a chung zar omin thosilen ang deuh hian maimo puan an zara chu an maimo puan zar te chu moi tak hian an cheiboka chu thut cholna hmun tak maya chuan meiche pakhat fin mel zet mai babel insang an saklaya an tong
a shan tak lai po khan om ve se tong chi sang sang thiam kim veka moi hi a thu a mui te chu eya ta na it om hlia hlia a tho te chu boruak ti thiang hlim na na it om khoparim tui alo thu a pian mang chu horop I ang mayangil at may ani a mel that zia chu chhun kho eng tan po za thamani a mai po chu mo mel tha in chei aya du ani sa shim mai me che pathum na chu a thutna atang chon lo thowa a han kalvel te chu a mu nom hlia hlia pindan lai thleng chuan a lo kala alai zon te hena chuan engtia khatia ding renge inni hemi khongai thak tak thil phur hi hlan thak sakta che u ati a dorpuya ama shwai nek tu chu ama a dingin kongkhar hong tu kha anunga adinga meche pathum na chuan alo tan pui boka a thil phur chu an hlang thata a chunga thil omzong zong chu adana tura anda fil vek nu chuan thuam phur chu rang ka chak tang katlang ni pe in ikal thei to an hanti a ma se thuam phur chu kalmai lovin adinga chung me chia te du omzia chu thlirin ading renga until lei tui nai tak mai te chu it zet mai na clear dawa in chunga chuan mi pa pakhat ma a mu lo wangin mak ati hle a nula upa ber chuan engti ziange I hlo kan petlem lu tuk che chu ani lowang chu mo ti in han zota chuta alai zon nu nen lam chu hoin tangkatlang khat dang han pek bil ro ati a ma se thuam phur chuan kapi in poisa min pek chu atlem ka ti ozong lo mai ni danga chuan hetianga hian tangkatlang khat po ka hlo zongai hleinem in omdan hi ka ngai to mai ani mi pa nangma ni komhlim tu tur che u tu ma omlova in han om hi mak ka ti ani in nal tak po hi aban omlo chuan ading theilo sin mi patel lova me chhelim na chu afam kim theilo chu wangin mi pakhat dang mangchang shedeu fingwar tak film khur thiam mi in lama mo ani ati a athu soi chuan me che pathum te chu ati lom hle maya a hnena chuan chutiang mishing chu engtin nge kan hmu theyang nula kan ni a kan thuruk hi a omlo na tur hmuna da chu kan hlaute asin anti a thuam phur chuan ke hi indu ang mi chu kani lekhabu te po chia thinin fin le warna thuwa chuan ngai to tur ka omlova a thalo lai thupin a thalai ka puang chuak thin ati a nula ho chuan ishet angin helaya hian kan paisa zong chu kanin mangral veka kan kumhlim mana che enge min pek ve ang alo thlon ngot chuan kan mel thatak mai te thlira kan zunote dom ve tura chuan kan ngai lo che ani enge mo iron paipon ani chuan enge mo ini ti na ani a engma iron paipon lo ani chuan engma ini lo ti na ani anti a ma se nula upa ber chuan unaute u voina hian thatakin kan thu angzelina oma mi fingwar le mangchang hrechi chu ni sela hetiangina do thei ho lawang chuwangin anei ang le ani ang hian ipom mayang u amo chu ka chunga tlamai ro se alo ti a thuam phur chu alom ema lom thu te ashila chu baka anma ni poisa pek chu minia a hlo chwa masak ber ani thu te po asoya nula pathum jinga a upa ber bok chuan kan zinga ilo tel don chuan thil pakhat iti anga yang itel velo na tur thila zona engma izot tur ani lova tlang nel luat po apoi hleyang ati a thuam phur chuan chu zong kapom thlap mai enro hei leipo ka nei mi alo atia ti chuan in nei tu nu ber chu athowa dokan chu tui khwa bula chuan a buat saya pangpar te akhoya nimrim tui te chu achopa zule in tur dang te po ani dan tur takin achop hloma ti chuan anin kara chuan thuam phur chu an thuttira thuam phur chuan nuam hi an ti khopa van rama om ta emo ain ti ruma dorpuya akal puinula chuan zu athlia a ina adang athile a in le a chutiang chuan no thum na po athile a ama bokina in zole veka alnoli na ero chu alai zon te hna chu na pe a atop bera chuan thuam phur chu an pe ve chau zel boka zalian takin anin dapin anin khoya anin nokin anin chula anin fiama anin bengin anin pena thuam phur chuan nuam hi an ti khopa van chong sarina a ka umta emo ati ruma alo rei deuh chuan zu chuan an thluak alua an ril rupo anu ve tiala
atop lama phei chuan kong khara lo dong song tu nula chu adinga a thuam hno zong zong phel vekin tui khwa chuan a chenga a hlewin a leng kwal vela thuam phur chu tuite in a phua tuya tanga alo chhuwa chuan thuam phur mal chunga chuan a thu a akap chukokin hutupa hei hi engi an vo asia em ati a thuam phur chuan a thiam anginan soya ani chuan chutiang te a iti izak lom ni iwa zamo em ve ati a achum ta shep maya mingdang danga an lampo chuan adik lo ti in an chum cleara atopa chuan nangnin enge in vo ti in azot tangota nula chuan van nei tual ani hi atita a zu chu an han in le lai laya nula pakhat chu ading chhuaka ama ami ang bokin athuam hno a hlip veka tui khwa chuan a in chia le a ama ang bok chuan thuam phur mal chung aron bela zo na ngai bok chu azota chan na sang a chana van nei tual ati te po chu apom sak lova atopa chuan nula chuan bu thia faisa ani hi ati vele ta thunga chutiang bok chuan nula upaber chuan athuam hno a phel vele a chuti lai chuan thuam phur chuan an chum le an ben na angong na chu azu ta zu to maya nula chu tuya tangin lo chhuaka zona ngai bok chu azot le a thuam phurin chan na chi sang a chan po chuan apum lova atopa chuan zinwak te chol ha damna ani ati vele ta thunga a hnuwa chuan thuam phur chuan a thuam hno phelin tui chu a hleu ve ta thunga ami patna chu enge ani azot ve thunga nula te chuan izun dot ti te inan changa thuam phur chuan an chan dik lawa piang chuan nula te chu akwa zia sharaza di chuan khofing chata mbo a athu soi chu ati topa tuntumatan chuan khati chin kha kan du tok le photanga achun zomna karon ti chuak le thwai don nia